Ka pa fa bik nen ro kan inchuh in hmun a lo hralh hmak. Aw le hmasa in he channel ngai hlu em em tu hi ka ni ve a. Kan chhungkaw boruak chi ri tak kha ziah ve ka chak thin. Mahse nupa inkar chanchin lam hi tam zawk a ka hriat avangin leh unau pahmun nu hrang inkar chungchang ka la ngaihthlak chiah lo vangin ka ziak duh thin lo va. Mahse ziak hmasa ber nih pawh pawi chuang hleinem tiin ka pa fa bik zak thei lo zet mai leh Kan chanchin hi ka rawn ziak ve dawn a, a hun lai hi tlemin rei deuh tawh mah se rilru hi la na reng a, mahni inpaihtawlna ni pah fawmin ka rawn ziak ve ang e. A thutlangpui kan lo hriat hmasak theih nan ka pa fa bik hi a nu bula awm thin, a nu thu awih lo vanga kan bula rawn awm. Chuta tanga pasal nei, a pasal ui rehsan hnua kan bula rawn awm leh a, pasal dang a nei leh a, chumi hnuah ka pa boral ta a, ka pa ro a rawn chuh ve rik ngawt dan te a ni. Ka nu pawh sual awt awt duh khawp a mi nasa leh a pasal a nu pawh mau hring keh phawk khawp a vu duh mi nasa a ni tiin lo hre hmasa dawn nia. Kan chanchin hi tam ve a, a kual thui ve deuh a, a ngaihthlak dan min lo thiam sak dawn nia. Ka pa chanchin kan sawi hmasa ber ang a, ka pa kha mi zak zum tak mai ni a, chutih rualin rual pawl thiam ang reng tak, tu pawh bula awm se hlim taka siam thei zel mi a ni a. Kan veng mi chiang zan lo ho thleng hian kawm teh taka an rawn nei thin a, a ni lah khan kawm dan tawk a thiam avangin an ngaina em em a, a hna bang te hi varan dan lo nghak hial thin. Hla deuh atanga kan kut a min lo thu hmuh chuan kan inpiah deuhah dawr a lut a, an lawm tur tawk thil hi lei sak a, a ti lawm thiam em em thin. Keini naupang ho pawh khan ka pa kha kan ngainain kan buah buai nasa ve a, inthlahrung chi ni mah se a tul hunah chuan mahni ko va tla hlen ngei ngei duh mi mipa dik tak a ni. Ka nu nena an inneih hma hian hmangaih hmasa ber a nei ve a, vawiin inruk hnuah pawh kohhran thil avangin an inrem thei ta si lo va, chuti chung chuan thlali vel chu an inkawl tho va, a nupui tih pawhin a sawi thei ang chu. An nu hmasa zawk chu a pa Kohhran khirh deuh pastor a ni a, palaiin tir reng rengin ka pa khan Kohhran a lut turin an lo ti zel si a. Ka pa pa ka pu hi kan Kohhran Presbyterian Kohhran upa min lutuk, kan venga kan Kohhran dintu leh khaipa ber lo ni ve kher kher bawk si a. Hmeichhe lu chu mipa a ni tih changchawi ve tlat ta chu inrem thei lovin a innei tura te induh hle mah se pawl ram avang zawkin inhmangaih em em te chuan put then ta a ni. An nu hmasa chu hlate khuaah a pan a dah ta vang vang mai a ni. Tichuan an nu chu a lo rai hman si a, a pan a dah bo vang vang a, chumi hnuah pawh chuan ka pa chuan zawng chhuakin a vawi hnih nan a ru leh ta a. An nute kohhran kher kher kha ka pu ten than tih lo vangin an kohhran ni lo ve ve mah se Salvation Army emaw Baptist ah emaw tal awm mai se tiin ro rawn rel ta a. A hmeichhe lam te hian kohhran dang a awm hrim hrim khan phal lo vangin an hruai haw leh a. Ka pa pawhin chutiang na nana chutiin palai pawh tir chhunzawm duh tawh lovin an bansan ta a. Tichuan, ka pa lama kan upa ber, ka pa fa bik misual nu chu a lo piang ta a, upat pawh upa fal hle a, ka u nen kum riat laiin an inthlau a, ka nu leh pa te inneih hnuah keini unau pathum hmeichhia vek kan lo piang ve leh a, tichuan ka pa chuan fa pali hmeichhia hlir min nei ta a nih chu. Ka nu lam tlem sawi ve ta ila, ka nu hi chu ri ve hlak hlak chi. Rilru chhe miah lo, ngaihdan ni lo chu sawi chhuak nghal mai. Vei ber a nei lem lo, tu pawh kuam thei vek. Midang rel duh miah lo, a bulah pawh tuma rel theih lo. Keini fate ngei pawhin kan mi ngei zawng kan sawi a, a hriat chuan nangmahni'n dik lo zawk a niang min ti zel thin. Mi thil phal leh che vut vut reng mai, mawng zang, taima leh faina ngai pawimawh chi a ni a. An fate hi kan naupan lai pawhin kan vengah chuan an fai unau ber tih hial khawp a, bal ngai lo kan ni a, chu chu ka nu vang a ni. Tichuan kan unau pian kim tawh hnuah kan te ber pawh naupang fel ve tawh tak a nih hnu hian ka pa fa bik chu kan hnenah a rawn awm ta a, a rawn awmna chhan ber chu thu awih loh vang a ni. A nun pasal dang a nei chuang lo va, an duat sual deuh te pawh a ni maithei. A nu thu awih lo va, a pi leh pu te, a pute te thlengin tuman an control thei lo. Zan an inkhawm bang te hi Dar 11 ah te inah haw a, nula ve si kha a chiat dan a zahpui awm thin em a ni. Inkhawm tlan bo a, mipa ho nena len te ching a, chu bakah mipa ho bulah zu lo in ve zeuh te, ganja lo zuk ve mai te ching a, a nu nen inhauin ka pa bulah ka awm daih dawn tiin a rawn tlan tau ta a ni. Chutih lai chuan ani chu nula puitling a ni tawh. Ka nu kha mit thlip thlep a nih vangin keini chuan ka nu thu kan awih mai a. A ni mi luhlul khan ka nu hlau si lo va, ka pa chhan beisei khan a luhlul lui ve deuh niin kan hria. Nula ve si kha insuk pawh tum ngai lo, insu tur kan awm chuan a rawn theh lut nghal vat vat zel a. Keini zirlai vek kan ni si a. Chhun lamah ka nun in tifai tura tih te hian a lo ti duh ngai lo va, nilengin a leng bo va, tlaiah chaw ei turin a rawn haw leh chauh thin. Khang lai kha chuan Aizawlah pawh a duh duh khan vawk kan la vulh mai a, keini pawn kan vulh ve thin. Ka nu kha indaih lo reng rengin a nileng thak a, a pui duh ngai miah lo. Pawisa dil a, pe duh lo se, ka pa rukin a lo dil leh a, ka nu leh pa te pawn inhnial phah thin. Vawikhat pawh kan vai kan awm kim laiin ka nu chuan thu tha hrilh a, tawngkam vin pawh hmang lo. Nang ka nu tak tak pawh ni lo khan tikhan min ti ve khang lang su tia ka nu lah zaidam zawk zawk bik ta lo chu. Chutia ka thusawi awih dawn loh chuan i nu bulah va haw mai rawh tia kan u khan ka nu kha kutthlak a tum ta mai a. Ka pan a lo man hman hlauh a, khata tang phei kha chuan kan u mah ni se kan mil lo tawp khawk hi ni mai. Kan thawmhnaw ni se a hak tawk ang ang hi kan chhuah hlan hian a lo ha chhuak a, suk fai tum leh ngai bawk si lo, a leng peih bawk si. Keini kha chu kan la tleirawl deuh vangin kan sawisel ngam si lo va, ka nu bulah kan zual ko ve thin a, awm awm khan awm tir mai mai teh u, a buaithlak emai a ti tawp thin. Kan bulah kum khat a awm hman lovang, thingtlangah an kohhran thuhriltu Evangelist kan tih ang hi um a, fa pakhat an neih hnuah a pasal thianpa laka ui rein a ui rena pa khan a nupui fanaute a thlang leh zawk si a, naupawm chungin a rawn let leh ta a ni. A pasal um lah kha an lo harsa ve em em bawk sia, a pasal nu nen pawh an insual thin an ti. An pa nau tlangval te pawh a sual ngam an ti. A uirena pa te chu an khuaah pawh khawsa thei ve pangai pawl an ni a. Amah zawk kan u chu mipa inah chuan kal thinin a lo in uire tir thin a. A nupui kha kawm ngeiin nau awm pahin a leng a, an nu dawr kal zawk hlan te khan an lo in uire thin a nih chu. Chu pa fate chu naupang te te an la ni a, thil an lo hrethiam ve tawh tho si a, an sawi chhuah takah chuan an buai ta nuaih nuaih a. Kan u pasal rilru na lutuk chuan thingfak nen khawlaiah kan u chu um a, man hman se chuan a vaw hlum duh hial ang an ti. Misualte vanneihna hi lo sang te pawh a ni ang. A fanu pawh kum la tling lo chu a rawn haw pui thei hram a, a buai ber chu ka nu bawk chu ni. Ka nu khan nau chu pum chak hi ni ringawt mai a, amah ber chuan ka inhlawh ti a, nitin a chhuak a, a hlawh hmuh tur a awm chuang si lo va, mipa nen an fawr bak a ni lovang kan ti. Mahse a hma ang em em kha chuan a puang phur ngam ta lo va, ka nu pawh hlau ta deuh. Bakah keini unau pawh kan intinula ve tan tawh a, kan tang rual a, kan hlau tawh bik lo. A inluling tha ngam tawh lo. A nu, kan pa fa bik nu chu a inthlahrung a, naute chu ka lo pawm mai nge, ka tlawng awl tho tiin a rawn la ta a. Tichuan ani chu a hma ang bawk khan chaw ei tur bakin a rawn haw ngai lo. Len, mut leh ei bak hna nei lo. Vawi khat chu ka u kawr ṭhui thar, Presbytery kan thlen dawn avanga ṭhui tir kha banah a lo khai mai a. Inkhawmna hak tur tih hriat hliah hliah ni mah se, inrinni chhun pachangah a ṭhiante ina chawn eina a lo ha hmak mai a. Ka u thinrim lutuk kha ṭap zawih zawih a. A score lak a ṭhui tir ve liau liau kha a ni bawk sia, a sar dawn lo se chuan a ṭhui tir kher lo vang a, an ding langsar dawn a, a sar tur hovin a inang an lo ṭhui tir ve kha a nia. Ka u thinrim kha kan dang zo bik ta lo, kei phei chuan ka lo pui nghe nghe a, a rawn haw kawngka a rawn lut chiah hi ka u khan a ṭhuai nghal nawk nawk tawh mai a, chhuat a hnuk let a. Kan u lah chuan ti let ve nghalin a leh thalh a. Ka u chan a chhiat chiah khan ka pui nghal a, a samah lo thamin ka lo put ve a. Kan ham nasa bawk a, a nghawng te kha a thi nung mai a. Khati chung khan ka nu chuan u te khatiang a tih loh tur min ti a, keimahni zawk min hau a. Kan lakah khan a chhan ve tlat. Mahse, kan u chu lawm chuang miah lo. Ka nu awm loh lai te hian i nu hian a fuih phurh thin cho ka hre vek te ti thin a. Vawikhat pawh chutiang deuh chuan i nu ho hian hnawksak min ti a, i pa hi ka pa ve tho a nia, nangni aiin ka pa ni hmasa zawk tih leh thil chi hrang hrang kha ka nu awm loh laiin a sawi chhuak leh a. Ka u khan a ning tawh a niang, insual i duh leh a ni maw a ti a. Ka u thinrim kha chuan ka thinrim ve nghal a ni mai. Ka u lah khan a pan nghal mai bawk sia. Chapal pawh bun lovin kan u chu pawnah tlan chhia. Mi rapthlak chhungkua nufa rapthlak tiin a au vak vak a. Khami ni khan kan lo hre lo va, a rukin room ah zu lo in kha lo nia. Kan te ber khan a lo hmu reng si a, pawna au vak vak lai chuan a sawi chhuak a, kan va en a, fun te khat hi lo dah tha tat a, a rim te kha kan hre lo va, a mak zawk ngawt mai. Ka nu khan kan unauin nula ve uaih tawh si kha min vuak phah leh nghal a, ka nu kha chuan kan lakah a ṭan ṭang ṭang a, zawnga tur ai ngavin a tuar tih zawng zawng kan nei zo. Ka nu rilru kan hrethiam pha si lo, kan thin a rim em em thin a, mahse ka nu kha a lo fing em a, khatia tan khan miin thiam min lo chantir zawk daih kha a lo ni reng si a. Tichuan, a fanu pawh ngaihsak lo chuan a awm char char a, kan hlau tawh bik lo tih hria, kan thawmhnaw pawh ha ngam tawh lo. College kan kal chhuah hnuah pasal a nei tha leh a, khatih lai khan mi dawrah a thawk ve thin. Hmelah phei chuan a nauten kan tluk miah lo. A nu hmel tha a, a nu lian a. Ka nu hi chu nute ngo lam a ni a. A nu lamah kal a ni ang kan tluk lo em mai. San zawngah pawh kan chen lo. A pian pawh tha, ngaihzawng pawh nei tha thei phian a. Mahse, mipa ngaichin deuh hi chuan an hre chiang a, tih takzet hian an rim zui ngai lo. Tlem a nam ve thei deuh, mengsen deuh rem rum ho hian an rawn rim ngun ber a, intih lak nan tak a la hmang zui a. Kan bulah a duh loh zia te an sawi vel a, mipa ngaiin duh tak tak hek lo. Khang ho buk kha lenpui leh a, a pasal neih leh pawh zu heh lutuk. A hming chuan hna nei ve a ni, car te pawh a nei, mahse zu heh intipa zet mai ni a. Mi zei nang in nei ta chu indawh thei zawk an awm lo a ni ang. Fa pawh nei lovin a rawn kir leh a, an nupa in zun in thin a, a pasal a nu chuan a lo khak thin a, kan u tawng thei lutuk lain a lo ning ve khang lang a, an inhnial buai kha mau hring ban chen vel hian a pasal a nu darah Mau keh vek khawp chuan a lo hlap leh nghal a, an pan a mah sawi sa ve leh a, keini pawh kan va kal nghe nghe a, a thlavang te pawh ka nu khan a hauh ve nawk nawk a, mahse a hnu lawkah a rawn haw san ta nge nge a, mahse rei lo te ah an inbe lung leng leh a, bialpa te neih san lawp lawp tawh mahse an inhruai leh ta nge nge a, khatih lai khan ka pa na tan tawh a, a natna chiang tak kan la hre thei si lo. A hrawk hi a chang chuan na tia chawlem te harsa ti thin a. Ka nu nen inentirin an kal an kal a, a hnuah biopsy te an lak chuan hrawk chaw dawt cancer a ni tih an hre thei ta a. Zai dam theih inringin an han zai ve bawk a, an zai hlimah chuan tha leh mai tur angin hma pawh a sawn viau a. Mahse cancer in zung a lo kaih thuk tawh sia, a ai nasa in a na leh a, chaw pawh ei thei lovin Thil tui ril hi a kain kan kap lut thin. Khatianga ka pa khum beta awm lai te, damdawiin a kan luh zawk zawk lai te khan a fa bik kan ui kha a rawn dik dak khat khawp mai a. Pawisa mamawh chin a rawn kal a, ka nu ngaihdan kha ni ta vak lo a ni ang. I pa heti khawp hian a na a, zan khat te pawh i rawn menpui peih lo va, pawisa i mamawhin i rawn kal tawk a, Hetiang em em tur a ni lo, pawisa mamawh chaw i rawn kal dawn chuan rawn kal tawh reng reng suh lo tia a thin khan rim em em khawp a. Chhuah pah khan pawn lam atangin kawngkhar a khar ri bur mai a, ka u nen kan phit chhuak hman tep a ni. Mahse ka nu khan i pa rilruin ti nang a tia kan inbengdai leh thei hram a ni. Tichuan ka pa chu hun engemaw chen kan inenkawl hnuah Durtlang kan awmpui laiin a natna tur chhuak zo lovin min kalsan ta a. Ka pa kan sunna lam hi chu ka ziak vak lo zawk mai ang. Min hringtu mahni pa te sun chu a na dawn tih inhre vek tho va, khatiang lam kha chu ka sawi tam lo mai ang a, a fa bik kha ngeiawm a ni. A thih hnuah uaime zanah te chhungkaw aiawhin thu sawi ve chhen a, ka pa fel zia te a hmangaih zia te sawi mah se milem thu sawi a ang ber. Enkawl a ngaih lai zawng zawng a enkawl peih mang si lo. Awm hmunah rilru na deuhin kan lo ngaithla a, tawngkam lah thiam nasa mai si. A nat dan te, kan enkawl dan te kha a hrechiang ber ni awmzia zang khan a sawi vak vak a. Mittui tla purin thu a sawi a, chutah a zahpui awmzia chu ka pan ralna sum lut zat te kha ka nu lo zawt ve sek a, kan thianten min ral ve na tlem te pawh ka nu kutah kan pe vek a, a lo it em em mai bawk sia, kan lu sun mang an laiin ka nu kha pawisa lo dil leh thin. Mi zinga indil an ni si a, pek lo a mawi si lo, midang awm lo se chuan hnuh hrep a chak awm thin. Kan kal kang duai anga, ka pa boral hnuah hian buaina leh harsatna em em nei tawh lovin kan awm chho ve zel a. Ka u nen pasal kan nei ta ve ve a, ka pa thi tangin kum nga liam ve tawh a nih chu. Kan u chu fa pakhat neiin a pasal nen chuan an inthen leh ta nge nge a, sum te pawh a chhuah ve a, an inneih khan bungrua pawh kan tihsak ve nual a, chungte chu laiin ama nu tak tak te inah haw leh phawt a. Mahse, a putea te nupa inpui nghaktu ber te kha a mil leh thei si lo va, a putea nupui nen pawh an insual lek lek thin. Hetiang boruak vel hi a chhungte chuan min rawn hrilh ve leh thin a. Chumi hnuah a fa hmasa telin a fate pahnih chu indanpui ve a, party lamah te inhmang vein contract te nau nala siam, step railing siam tih vel kha A thawk ve thin a, an inti contractor thei em em khawp a. Chutiang a ni chung chuan min rawn ti unau em em hian pawisa puk min rawn dil zia, kan pa phei chu nui za thin. A tirah kan u tho ni vangin kan sawi chhe duh lem lo va, a rei tial tial a, an han hrechiang ve ta kha an nuih zat ka ti mai. A fate an khawngaihthlak bawk si, mipa leh zu duh bawk si a, zu leh mipa nen chuan Buaina a awm lo thei lo. Zan rei bengchhen tih te a tam duh. Chuvang tak chuan an inluahna ten hnawksak an ti a, an hnawt chhuak a. Ka nu bulah inhnuai hi ka lo sak zawm ang a, kan nufain kan lo awm mai nge a ti a. Ka nu pawn ka fanu tho alawm le tiin a lo phal sak ve a. Keini kha chuan ka nun kan bula sawi pawhin Keimahni chhunzawm kan tum a, kan zawh hunah i lo awm zawk dawn nia tiraw kan ti a. A chhan pawh sak chhung ka nute bula awm a dil tel vang kha a ni a. Buaina bak lo chu engmah keng lut dawn lo tih kan chiang si. Tumah hian hnaih lo ila kan duh vek. Amaherawh chu a duh chuan a mizia thlak thiam em em a, lehlam a awr dum, lehlam a awr sen thiam em em a ni. Hrechiang viau maw inti mai la, min han tlawn tak tak hi chuan kan nem leh duai duai zel a. Mi hneh theihna riau kha nei mak ve tak a ni. Ka nu leh kan naupang ber chauh in an awm tawh si a, va fin lo se kan duh rualin kan bula rawn insawi khawngaih thlak tak tak mai chu kan lo rem tihpui ti tih leh a tho nia mawle. Tichuan ka nu te chu an nufa chuan an va fin ta a, mahse fate kha a upa zawk a ngaiah a pi bulah va awm leh daih a. A naupang zawk pawh pa ten an la ta a, ka nu hovin ka nau nen an pathum chuan an awm ta a nih chu. A duh chuan a mizia thlak thiam si a, ka nu pawhin a lo ring ve leh hman hial a. Chutih lai karin inhnuai chu sak chhunzawm reng reng bawk si lo. Nikhat chu ka nu chhuak a, Ka nau college kal bawk si. Amah in in a lo nghak a, a pawi khawp mai. Engtin nge ka nu leh pa te lehkha pawimawh awmna kha a hriat chat theih ni? An dah thuk ru ve ania. Hmanlai thingrem buhfai dah nana hman theih, thutthleng sei tan pawh hman theih mai ang chi hi. Ka pu, ka pa pa siam hi ka pan a ruh em em a. An room ah dahin lehkha pawimawh dah nan leh thawmhnaw hlui dah nan an hmang a, tah lai hian an kalh thlap thin. Keini pawh kan intih nulat ve deuh tang khan ka nute room hi kan lut mai mai lo va, kan u phei ka chu lut ngai lo hrim hrim. Khawiah nge chahbi an dah kan hre ve ngai lo hrim hrim a. Kan ui khan ka nu kha a lo chhui ru nasa a ni ang. Thingrem chu chahbi dik takin a lo hawng a, kan in hi sak zawm mai theih tura duan a ni a, kawngpui anah tak awmin inchung leh inhnuai sak zawm theih ve ve tur a ni a, ka pa khan loan te laiin a GP fund te nen kan chhungkaw awmna tur bik a sa zo thei hram a. Kan kumthlang ram ruak ṭin chanve awm vel hi kan in nen LAC ṭhen hrang a. Kumthlang ram ruak LAC chu a loan rulh zawh ve leh loan lak leh nana hman tum a ni a. Chu tak chu nia a lo hralh ni. Kan hre lo reng reng, ka nu pawn a hre lo. A kalhna tala chhut chhiat a ni bawk si lo va. In khat a cheng ho reng siin an lo inbum chiang khawp mai. A hralh dawna leituten an rawn en pawhin ka nu te awm loh lai kher a lo chuh leh a. Hetiang ang em em a fing kher khi chuan tam lo vang. Tuman kan hre lo hrim hrim. A hralh hnu fe ah a leitu ten hming thlak an duh sia, a ram neitu hmasa signature a ngai vangin a leitu te ka nu tein an va kal leh si a, tah chuan ka nun kan u in a hralh a ni tih hre ve chiah. Min rawn hrilh nghal a, ka u nen kan tlan phei nghal. Ka nu chu lo tap zawih zawih ringawt. Kan u lah chu chutiang lai vel chuan pawisa la ngah bawk a ni ang. Ka thiannu te inneih hmangin lungleiah ka zin dawn a lo ti a, a ram hralhna chen turin a lo tlan bo daih bawk si. Khang lai khan handset awm ve tan tawh mah se kan la nei ve lo va, a thangna chin kan hre lo, biak pawh ngaihna kan hre der si lo. Kan han chhui chiang a, a fate pahnih pawh thil chi hrang hrang a lo leisak teuh mai a, a pute fate engmah a leisak leh si lo va, chungte pawh chu a pute te an lo vui ve em em a. A ram hralh rukna pawisa a ni tih hre bik si lo. Kan pa te ho te, a pu te, a pute te ho nen kan han zawng tak tak mai a, engtin tin emaw kan hmu thei hram a, Thuampuia in a lo lu a, a bialpa a lo awmpui bawk. A bialpa chu bike te a lo lei sak a. Nuaihsawmin a hralh a, thla hnih chhung vel lekin a lo tlan ral hman titi nih chu. Ka nu rilru na lutuk kha zan pawh mu thei lo. Kan pa nen kan va riahpui thin a, fa pahnih kan neih ve hnuah a ni a, ka nun kan fate awm khan a rilru natna lama ngaihtuah tlem deuh a, a thla thla kan va awmpui pha alawm. Chumi a ram hralh ve rik ngawt chu a hralh dan leh a ta nih loh zia te a leitute kan han hrilh chian hnuah khulh let kan dil ngial a, kan pa te pawh vawi hnih ngawt an va leng a, an leina ngai khulh let leh tum kan nia, nuaih 15 lo chuan an lo ti tlat sia, kum 20 kal ta vela nuaih 15 chu tam ve tak a ni. Ka u pasala pa hi police officer a lo ni hlauh va, dan ang thlapa hmalak ah vo ta a. Rukru leh a leisaktu chu case siam chak thei ve ve an nih dan leh a hremna thlenga hrilh takah chuan an leina ngai khulh let len phal ta chauh a ni. Kha mite chhungkua kha ka la hre reng. A ruk a hralh tih hriat te kha chuan khulh let phal ve mai awm a nia. An tan engmah loss awm chuang si lo. FIR theh luh kha Ka u pasal pa chuan a rawt tak tak a, chumi hma chuan amah va leng hram kha nia, lo theh lut ta ila, a thlawnin la let ila, anmahni chawpin man se ka ti khawp mai. Tichuan kalkan leh duai ila, kan u chu reh ta vang vang a, a thawmhnaw pawh rawn la ngam tawh lo. Kum thum deuh thaw, tumah min tlawh pawh ngam loh hnuah Phone atangin zak miah lovin ka nu rawn vo leh a nih kha. Ka pa ve tho a nia, a thawh chhuah te chuan chan ai ka nei ve tur alawm a lo va ti a. Ka nun i chan ai chu i ei zo tawh a lo tih hmak pawhin in hnuai emaw in chung emaw hi chu min chan tir ve tur a ni a la ti hram hram a. Ka nun thinrim taka a lo hrawk hrep hnuah mipa pakhat hruaiin in chung tal hi ka chang dawn tho tho a lo va ti leh a. Khang lai khan inchung leh inhnuai kha kan sa zo vek tawh a, ka u te kha indang tur an nia, remchan lohna avanga la indang lo mai mai an nia, inhnuai chu luan tum lai tak a lo ni bawk nen, zak lo kan ti lutuk hi kan unau thumin kan pa telin a inluah kan va kal chilh nghe nghe alawm. Pasal ang reng deuh hi lo nei a, pate ngo lam zu heh hmel ve deuh hi a ni a, pathlawi LDC hi lo ni nghe nghe a, dan khan lo inti hre khawp mai a, kan in an khum chiam a, keini hmeichhia phei chu kan insum thei si lo va, i ngam phawt chuan rawn awm tum rawh, jail tan tih vel mai mai kan hlau lo, kan chanchawm vek ang che kan ti a, kan unau tang rualin kan vo hrep a, a pasal deuh reuh lah khan a lo chhan ve chhen a. Ka hlau lo rap thlak sia, a pasal hnenah chuan nangmah chawpin kan lo chansawm ang cheu, in ngam phawt chuan rawn kal ro kan tia, kan hawsan ta a ni. Kan pa pawn i van lo rap thlak em em min tia, tun thleng pawh hian a la sawi thin. Ka thinrim deuh chang te hian min chansawm i tum chiang mai hi tia thinrim lai pawh hian nui ngai leh thin. A tak takah ti dawn ta ila, ka thisen in a ngam lo tih hre chiang lutuk hi min chhaih nan tak tun thleng hian a la hmang zui a, a hun lai kha chuan nui a za miah lo. Khatia kan va vo hrep hnuah khan ka nu lo be leh a, ka rawn nei dawn tho tho a, min dang thei nge thei lo kan hria ang chu a lo va ti leh vel a, mahse tak ram chu thleng ngam ta chiah lo ni ang, tun thleng hian hma chu la bik lo. Chu lovah ka ute nupa khan ka nu thlavang ho ngai tiin hmanhmawh deuhin inhnuai an chei sawk sawk a, an luah lut nghal a, ka ute an awm ta tih hria pawh a ni maithei, ṭik ṭak pawh ti ngam ta lo a ni. Khatiang thil tam tak avang khan tun thleng pawh hian ka la lungawi lo. Ka pa thlarau zahna chhe te mah nei bawk si lo, keini min zahna nei bawk si lo. Khati khawp khan kan inti nasa a nia, pawisa puk min rawn dil leh ngam tho nia mawle. Ka lo hau hrep a, khata tang khan min rawn pe ta lo vang vang a. Engemaw ti lai khan bazar ah a ruihhlo kawl avanga man nih thu news lamah kan lo hmu a. Ka nu te nen kan sawi ho khan ka nu chuan buaipui a duh viau na chungin kan buaipui a tul lo ve, mi awm tha duh lo na na na, a fate pawh nula tawh tu nei rual fe ni ve tawh a, a nun a siam tha duh hleinem, duh leh tang char char rawh se, midang tan a hnawksak lo zawk a ni mai kan tia, kan ngaihven duh ta lo a ni. A jail tang rawn chhuah hnuah ka nau nen Bawngkawn bazar an lo inhmu a, pawisa lo dil a, zanga ka pe a ti a, a bak a chanchin hi kan hriat lohna a rei ve ta khawp mai. Thawk khat lai khan kan hmelhriat ten Gauhati lamah kan hmu e an ti a, mahse an chiang lutuk si lo va, keini lain ngaihven zui tlakah kan ngai bawk si lo nen kan tha then tawp mai nih hi. Tuna ka ziah zawng te hian kei chu ka thin a ur tlat zel. Amah avanga kan buaina zawng zawng ka ngaihtuah let apiang hian ka thin hi la rim thin, ka la haw ngawih ngawih. Zak thei lo hi ka ti lutuk a, engtin nge ka pa fa ni si, hetianga chhuah theih bik ka hrethiam thei lo. A nu lah ni se, nu fel pangai tak a ni tho bawk si. Amah enkawltu a pu te, a putea te pawh mihring mihrinnaah chuan mi pangai tak an ni bawk si. Kohhran lamah an kalna deuh e ti a ni mai. Amah ang hi tuman awm ve miah si lo va, Setana hian thlan bik a nei ni ang ka ti rum rum thin. Aw le, ziah tur chu la tam hle mah se, ka duh tawk tuang e. Ka ziah zawng pawh hian ka thin hi rim leh thin. Tawngkam tha lo te pawh ka lo telh nawk nawk a nih pawhin min lo hrethiam hram hram mai dawn nia. Awle, tun atan chuan ka ti zawng kha lo ni leh ta a, like te, subscribe te, min la hmehsak lo zawng zawng ten min hmehsak leh ta ula, a theih phei chuan min lo share sak leh dawn nia, in zavaiin hun hman nuam leh vek ule. Tunlaiah nuhrawn an sual tawh lo tih hi a dik rualin duamna khat mihring zingah a sual tawk an awm leh hram thin a. Vanduai thlak takin keini pawhin nuhrawn sual kan unau chan ai zawng zawng min chhuhsak vek tumtu kan tawng ve a. Mizo dik tak sai lo hnam a ni nghe nghe bawk. Ka pa hi pension thleng high school a thawk a ni a. Sawrkar hna thawh bakah pataima ni vangin zing leh tlaiah huan a enkawl bawk a. Ka nu nen scooter in tuk tin an feh a, khawvar hmain an chhuak a, tukhruan ei hmain an rawn haw leh a, school a kal a, ban ve leh amahin huanah va kal leh thin. Huan siam khan peih em vangin a hlawh pawh kan khawl theih pha. Kan chhungkua pawh mite ang em em hausa ni lo mai la, a nuam sa tawk chuan kan awm ve thin. Ka pa pension hma deuhin ka nu chu lungphu sawlin a boral a, ka pa lungleng kha kan khawngaih thin. Keini an fate nupui pasal neiin kan chhuak deuh vek tawh a, kan naupang ber tlangval inpui luah tur nen ka nu leh pa te an pathumin an awm a, ka nu boral takah chuan ka pa leh ka nau chu an pa fa chauhin an awm a, ka nau chu nupui nei mai turin kan tur deuh thin a, inzir ka duh a la ti bawk si, ka pa kha lungleng thei em em a. A hma chuan school banah huanah kal thin kha a ni a, ka nu thih hnuah chuan thlanah tuk tin tlai tin a kal hi ni mai a, kan khawngaih thei khawp mai. Amah duat deuh tur nupui tha tak nei se tiin duhthu kan sam thin. Tichuan a pension te a lo hun ta a, kum tam tak a lo thawh tawh. Zirtirtu hna chu chawlhsan ve ta a. Hun awl a lo ngah ve ta bawk nen a lunglen hnemna tur a zawng ve aniang chu a leng ve deuh reng a. Ka nu lungphun kan sawi pawh a a la ngai lo ti tlat thin kha. Lungphun a rawt deuh chuk chuk a, min ko khawm a, kan rel tlang a, a lungte pawh a lo siam tir vek tawh zawk a, a phun ni tur kan sawi ho ni ber. Kan rel atanga kar thumna ah kan phun nghal a, khatia tih deuh vut vut na chhan kha nupui nei duh nih kan ring tho na chungin tunge nei tum tih erawh kan hre chuang lo, tuman kan zawt ngam bik lo. A hlimna tur a nih chuan nei se pawi kan ti lo va, kan duhsak pui zawk mah a ni. Ka nu lung kan phun zawh hnu lawkah min ko khawm leh a, kan upa ve tan tawh a, hnung thak hiat tute pawh kan mamawh ve a tiin nupui nei duh thu sawi ta a. Keini pawn kan pawmpui viauin ka hria. A nupui tur chu veng dang daih mi ni vangin kan hre chiang lo va, a rukin kan han chhui chiang ve deuh va, ka nu aiawh tur chuan kan it ta lo khawp mai. A chhan chu a pasal hmasa nen an inthenna chungchangah ama thiam loah min an ngai a, uire han tih dawt tur awm lo mah se ngaihzawng a neih thu an sawi tlat si a. Bakah ka pa aiin kum 15 lain a naupang zawk a, a la tha lai phian a, a hmel pawh chhe lem lo. Ka panin hmelhriat tirna te min nei a, a che zia a hawi her atang reng reng khan mahniin duh ve tawk tak, inphah hniam tum ngai lo mi ni tih hriat viau bawk. Lu zo veh vawh tak, tawngkam pawh ti deuh khauh khauh chi, tawngkam nem nei em em lo a ni a. Keini unau ho pawh min en dan a chuti teh lua lo, min dah sang viau lo tih hriat khawp mai. Kan upa ber nupui fanau neia thingtlang lam awm tawh phei chuan kan tihfuh ka van ring lo e aw, a chanchin kan hriat dan leh a hawi her a inmil ang reng bawk si. Chhungkaw buaina thlentu niang tih hlauhawm hle mai a ti nuah nuah. Keini pawh kan tui teh chiam lo. Mahse a neitu tur berin a neih duh miau chuan Kan sawi phak a awm lo, duh leh innei mai mai ang hmiang kan ti mai. Palai te kan tir a, kan tir han tih hluai tur phei chu ni chuang lo. Vawi khat kalna insawi fel nghal vekin zingkarah hmingin an inkut suih ve a. Upa lam an nih tawh vangin nula tlangval anga tih hluai an duh lo va, a awlsam phah phian. Kan buaina hmasa ber atan ram chungchangah bul kan han tan nghal pang mai a. Kan naupang ber chu a thil zir duh hau tak avangin sum lamah kan phang deuh va, ka pa pawhin a hma atangin a lo sawi tawh tho va. Huan atana ka nu leh pa ten an neih thin Aizawl chhung vek ni si, mahse in la awm lohna ramruak chu kan then darh ang a, in hmun turin plot ila hralh then ang kan tia kan sawi sa vek kha a nia. Kan nuhrawn chuan ka pa lo hmin awlsam khawp a ni ang. A rawn lawi lu tangin thla tam a ral lo. A hmingin ka pa lo dah tir hmak mai a. Kan va lawm lo tak e aw. Tunlaiah ram a hlu tawh si. Duh leh a vai vai lo deuhin a zah ve emaw chu chang mah se pawi kan ti lo. Chutiang zawng chuan kan han sawi ho va, a tirah engmah sawi tha duh lo va, a chanve hralh turin kan sawi rem thei mai turah kan inngai tawh. Ka hming a awm a nia, in lo rel ve tur a awm hleinem, sawi sawi mah ula sawt lovang min ti hmak mai sia, sawi tur a vang khawp mai. Ka nau zir zelna atana kan ti nia, i rawn luh hma daih atanga kan lo sawi fel sa tawh nia, a vai vai hralh vek pawh kan ti lo kan tih pawhin a phal tlat si lo va. Ka nau lah chu a thil zir lai zo ti tih tawh si. Amah ber chu phai a awm daih bawk si a. A zir zawm leh dawn chuan deposit pawh nuaih tel a ngai dawn a. Ka pa sum buama mi hmang vek tur chuan a tih chi lo va. Keini unau ho han tang rual dawn pawh ni ila, inhrang chang kan ni vek tawh a. Cheng tam kan intheh chhuah sak thei dawn si lo va. Kan vo chher ve ber kan nuhrawnin a hup tlat mai chu thin a rim duh ngaih ngaih khawp mai. Ka nau zawk chu kan unauin thiam takin kan thlem ta zawk a, buaina pumpelh hram kan tum chang chang zawk a ni. Kan nuhrawn hian a tira rawn chhawm luh loh, a fanu nuthlawi fa pahnih nei a rawn hruai lut tawh a. Ka nau hnenah chuan kum 30 i ni ve mai tawh dawn a, nupui nei la, inpui hi i chan ngei ngei ngai. I farnu te hi zan khat thil thu ah Nuthlawi te pawh kan ni ve thei, tlan luhna tur inpui neih loh ngawt chu dik lo. Kan nuhrawn lah hian ka pa ro zawng zawng hui a tum vek si a, tunah a fate a hruai lut tan a. Ka nu dam lai hah taka lo sual chhuah ve, kan ro neih ve chhun chhun hi humhim a ngaiin kan hria, zir chhunzawm tawh lo mai rawh kan ti a. Hetih lai hian PHD tih la tum ruh khawp mai a. Mahse a u ten chutiang kan tih tak tlatah chuan muangchangin intuak pahin ka chhunzawm mai ang tiin a rawn haw ta a. Kan nuhrawn fanu nuthlawi chu kum naupang te kum 24 lek niin fa pahnih nei a, a pa hnenah tlan hmasa zet a, hmeichhia ve si zu duh reuh lutuk avangin a pan a ngai thei lo va, thla khat pawn awm ho lo a rawn hnawt chhuak a, a fate pahnih nen ka pa te inah a lut ve tawp a, ka pa pawh rilru hah phah khawp mai. A fate zawk kum tling awrh ni mah se zana fursan thin a, kan hre vek tho va, chuti chung chuan a nu kan nuhrawn chuan a la thup mawi sak chang chang bakah kan hriatah chuan a fak char char tho. Ka pa hian a tu leh fate min ngai ve a, leng turin min ko khawm ve reng a, Aizawl a awm ho hi chu a khat tawkin kan kal ve reng bawk. Kan nuhrawn fanu chu hmuh tur a awm mang lo. A nu chuan Minah langin a inhlawh te a ti a, lang a inhlawh si, kan haw dawn zan dar sawmah pawh a lo la haw ngai si lo va. Vawi khat pawh ka pan a vawk vul a tal a, Sunday ah chaw kan ei khawm a, nilengin kan nuhrawn fanu chu bo char char a, chaw kan ei kham hnuah a bialpa ni awm tak nen hian rui deuhin an rawn lut a, chaw i an siam mawlh mawlh a, thleng te khan thloh ri bawl bawl bawk a. Min chhangtu ka u hmeichhia tho hian thu thain a zilh ve a, hei keini chu pasal neiin veng dangah kan awm tawh a, a hran pahin ka pa kan rawn enkawl thei lo. I kutah kan innghat thui em em a, hetiang mai mai awm tur i ni lo ania, i fate pawh an la naupang a, ngaihzawng neihsan rual pawh an la ni lo, ruihsan ngat phei chu a tina tih chi loh hrim hrim. Insiam rem hret la, inpui a cheng in nia, keini pawh kan la rawn tlan lut duang. Belh tlak a awm lo tum hram hram rawh tiin aw ka vin pawh ni lovin a zilh ve mial mial a. A ni lah chuan ngai pawimawh lo zet hian ka awm dan chungchangah sawi turin neih ka hre lo. Ka fate chungchangah phei chuan in sawi ve tur a awm lo a ti a. Kan thinrim dawn tlat. Buaina in mung tan. Kan makpa te an fing hlauh a, hawn rawt a. Keipawh kan pan min hawpui nghal a. Ram hmingthlak chungchangah lungawi lohna lo neih sa ve bawk nen, kan inpuiah hmeichhe zurui, kan thisen zawmpui pawh ni lo, min zahna chhite pawh nei lo a lo awm ve leh zel chuan min ti nain min ti thinrim kher mai. Kan pa pawh lungawi chuang lo, nupui fanaute avangin thiante tih ang pawh ti ngam lovin kan insum a, A hmeichhia leh nghal chuta karah mahni nute pasal inchhungah a fate nen an lut a, zah tak a ruang a a inluling saw, ka farnu chu ni se ka hnuk hrep ang a ti a, keimah ai mah khan a thinrim zawk emaw tih mai tur a ni. Ka nu dam laiin kan pa te, ka u pasal te nen an inkawm ngeiin an inhmangaih tlang si a, tun hnua hetianga kan inpui ber buaina hmunpuia chang ta hi kan pasal te ho an lawm lo ve a, Keimahni ang bawkin an rilru dam lo, an na ve khawp mai. Kan upa ber dawttu pasal pawhin ka pa phone a, a fanu kha in dan tir mai rawh, i buai lohna tura i buai phah dawn, in taksa in rilru hah dawl zo tawh lo, hahdam taka i awm theihna tur ngaihtuah i ngai, khatiang te chuan keini pawh kan rawn leng ngam tawh nang a ti a, ka pa pawhin tha lo ti viau a niang, an nu bulah lo sawi ve a, an nu chuan ka fanu hnuk hi ti nih chuan Kei pawh hnawk min ti tihna a ni mai. Kan vain kan chhuak zawk ange a ti daih sia. Ka pa chuan a ngai ngam lo va, an nu thu ang ang chuan a awm zui leh a. Chu bakah an nu chuan kan unau ho min rawn phone kual vek a. In hrang atangin hetah ro rawn rel su, in rorel sak kan ngai lo, kan nupain kan sawi ve thei rawn ti a, min rawn vin hrep leh nghal. Ni e, in hrang atanga Lo va rel ve phet tum kha kan dik bik lo. Mahse tih tak emah chuan kum hnih vel chauh an la innei ve a. Kan seilenna inchhung leh ka nu ruang chhuahna hmun, ka nu leh pa ten harsa taka an lo sak ve kan inpuiah chuan engemaw chen chu sawi tur kan la nei ve bawk ang chu maw. Chutiang lai chuan ka nau pawh a rawn haw daih tawh a. Kan nuhrawn nen inmil em em lo mahse Mipa a nia, a ngawi thei hrim hrim a. Mahse ni pawh a dawh theihna pel rak khawpin a siam ve leh tho. A chhan pawh kan nuhrawn fanu Zurui chu an nufain zan rei an inhau a. A fanu chu thuhra hrilh ve bawk mahse a lo hlau si lo va. Kan naupan lai pawhin ka pa hriat lovin i in ve nasa tho, entawn tur pakhat mai awm bik lo. Tunah i intawh lo vang khan mi fel ber angin awm tum reng reng suh a lo ti let ve leh thin si a. Ka pa inrawlh se. A fanu chuan, Kan nufa inkarah sawi ve tur i nei lo, a lo ti hmak hmak a. Ka nau dawh theihna in a tlin ta bik lo a ni ang e. Ka pa hian sawi ve tur a nei khawp mai. I mutna khum saw ka pa thawh chhuah a nia. Nitin i chaw ei hi ka pa thawh chhuah. I fate mamawh leina tur i nui dil thin hi ka pa thawh chhuah. Eng thil tha ngei rawn luhpui ve. I fate nen in pathumin chawm hlawm in nia. I rui a, i ang a. In nufa in buaina in nei reng mai. Hreawm i ti nih chuan chhuak mai rawh a lo ti a. A nun a lo chhan ve leh a. Ka nau thinrim kal tluang laklawh tawh siin. In vain chhuak lo lo mai teh u. Nangni nena inzawmna kan neih hmain he inchhungah hian buaina kan nei ngai lo, a lo ti ve pawp pawp tawh sia. Ka pan an nu then ngam chiah si lo va, ka nau zawk a lo khap a. Ka nau thinrim lungawi thei lo, a zan a zanin kan ina rawn phei a. Tumah kan lungawi lo. A tuk zingah Aizawl a awm zawng kan unau ho kan va kal khawm a. Ka pa te nupa chu kan zilh hrep. Unau tangrual kan ni bawk a, min chhang ngam lo. Ka pa pawh kan ti nasa. Nupui nei nih chuan mipa i nih angin i thui ni awm tir tur a ni kan ti a. Kan nuhrawn pawh palai an rawn kal laiin i fate chungchang pawhin sawi. I fate vanga buaina awm loh tur thu nangmah ngeiin i sawi a. I fate vanga buaina awm chuan i hmet mit thei tur a ni. Tunah hian kan duh chuan kan ma thei che. Tunah hian kan duh chuan kan ma thei che. Ka pa thu ngai kher lo te kan ti a. Kan ram i hmingai lo thlak pawh hi kan la let dawn. LSC rawn phawrh rawh kan ti a. Kan thinrim tawh si. Kan pasal te pawn min khap duh lo. Naupang an lo buaipui a, min en tawp. Kan thinrim hlawm em a, LSC pawh rawn la chhuak ta a. He ram nei tur hian i tling lo. I duh chuan tuna i chhuak nghal thei ang kan ti tawn tawn ringawt. A fanu pawh kaihthawh kan va tum a, a harh reng, a tho duh lo. A fate pahnih kha kan khawngaih lutuk, mahse, a nuin a zir miau si lo va. Min chhangtu, ka u thinin a tuar ta lo va, a phin a phih tho va. Kan duh loh zawngah chuan nangmahni ang thovin kan nasa ve thei tho. Ka pa vangin kan dawh hram hram cheu a, in inluling a nih hi. I fate hruai la chhuak nghal rawh a ti a, a chhuak lo ngam si lo va. A thawmhnaw siam mual mual a, min chhang let ngam der tawh si lo va, a chhuak ta hnu hnu nih kha. Kan nuhrawn chu hnu a lo tih takah keima thiam loh vek a ni e. Ka fate vek in ni a, in thu ka lo ngai pawimawh lo deuh a, ka sai lo lunglian hi ka lo kal thuipui mah mah thin a ni ti a, a duhna ah chuan a inngaitlawm thiam khawp. Ka pa pawhin pa ber ka nihna ah ka mawhphurhna ka thlen loh vang vek a nih hi, inrem taka awm hi ka duh ber, nangni unau pawhin bengdai ula, bul tan tha leh teng u a ti nem duai a. Nu leh pa ten an thiam loh nan in pawm a, tlawm zawk an tan takah chuan keini pawh kan inbeng dai ta a. Eirawng te bawlin chaw kan ei nghal a. Kan nuhrawn fanu chu zu inchhung chuan hruai lut tawh lo turin kan ti bawk a. Inpui chang tur nau kan la nei ve a, a thu ngai pawimawh ro te kan ti a. Ka pa pawhin a pawm thiam khawp mai. Inrem takin kan hawsan emaw kan tih laiin kan nuhrawn fanu chuan a nuṭa pa zu heh ve deuh hi a lo va pun chu lo nia. A ni lo zawng zawngin thu lo va thlen a, zing karah zu rui chungin buaina kan siam angin a lo va sawi pek a. Chawhnu lamah an unauin rui chungin Ka pa te an lo va luh chilh a, ka pa te nupa chu pawh then an lo va tum a, an nu kan nuhrawn chu hruai hran an lo tum a, a buaithlak neih nuaih khawp mai. Ka pan min rawn phone a, kan nupa bakah kan pa pa leh a u te an rawn kal tel ve bawk a, buai tak kan ni. Kan nuhrawn fapa phei chu kut thawh zawnga khawsak avangin police kan man tir a, family case kan siam sak ringawt. Tui dehna chung ventilation te vawm ke a, fridge kawngkhar te ti chhe bawk a, kut han thlak ve dawn se a chawr che viau lawih bawk si. Mipa pangngai tan han khawih tham tak tak a ni si lo. Hmeichhe tan a rap awm tawk lek a khawsak a thiam si a. A fapa kan man tir kher kha chu nu nihna zawnah kan nuhrawn pawhin na ti ve a. A fapa an rawn hruai hnu lawkah keimah hi buaina bul ber ka nih hi tiin a ti ta va. Thlem lungawi kan tum ngial pawhin a chhuak lui. Kan theihtawp kan chhuah tawh alawm, kan thiam lo awm hleinem tiin kan inhnem chawp ta ringawt. Ka pa pawhin haw rawh se, ka theihna zawng zawngin ka dawh ve chang chang a, nei fuh lo ka inti ve, ka lo hrechiang tawk lo a ni te chu ti ve bawk a. Mahse, an lo inbe lungleng leh hma khawp mai. Kar khat er awr bak a liam lovang. Ka pa chuan kan upa ber thingtlang a awm chu a lo han phone a. Hei i nu hi hruai haw leh ka duh a, mahse phut let a nei ve si a. Pasal neih ve tak lem a, kut ruak a inchhuah tir rik ngawt ka duh bik lo a ti tlat mai a. I nauten kan ram LSC an kawl bawk si a, chu tal chu ka kut a awm ve loh chuan chanvo pakhat mah nei lo va, kut beng awm ka duh bik lo a ti tlat si a. Engtin nge maw ni dawn ni? I naute ho lo bial a, lo sawipui teh a han ti leh si a. Eng pawh chu ni se, ka pa hlimna tur a nih te chuan ram inhmun tih vel mai mai te chu a uiawm hleinem kan ti leh hnuhnawh a. Keima'n ka pa kutah ka va pe let leh nghe nghe a. Khata tang kha chuan kan va tlawh pawh tha vak duh tawh lo. Ka nau erawh inpui nghak tur a ni miau a. Hreawm ti viau mah se a awm chang chang a. Awm lo ngat phei se chuan ka pa hreawm lutuk ang. An nun a thunun hneh bawk si. Chutih lai takin remchang tak maiin ka pa te inhnuai luah te in an sak zawh tawh avangin an inthar an luah lut a, ka pa te inhnuai ruak ta si a, keini mi inluah in dang kan ni a, keimahni tak chuan va insawn kan chak hran lo. Ka nau chuan a nawrin min nawr a, anginin min ngen te pawh ti ila a dik zawk mang. In rawn awm ngei ngei ngai ka mal lutuk. Kan nuhrawn chhungte lam hlir an rawn lut chhuak a, chuan rawn ei a an rawn riak a. Kan nuhrawn lah hian ka pa hi hnehsawh deuh deuh hian a chhungte awm laiin a ti fo bawk si a. Ka in lo khap ila an nupa inkar a chhiat phah leng a. Ka pa lah an nu tel lovin a awm thei bawk si lo. Unau in hnaih deuh ila ziang a rawn ti a. Chu bakah nupui nei rilruk ve deuh vangin in awm hnaih a thlahlel ve bawk em a. Nupui nei se, nuhrawn sual lutuk kianga awmpui kha a hreh ve a. Kan awm ho theih chuan kan nuhrawn pawh a inluling ngam lo deuh ang tih beisei ve bawk a. Kan pa pawhin i pa kan enkawl pah theihna tur alawm a ti a, a lo hreh bik lo va. Kan pasal te hian ka pa hian khawngaih vek a, mahse han puih dan teh chiam a awm bawk si lo va, buaithlak an ti ve thei khawp mai. Kan unau kan inrawn khawm a, va awm phei ve mai tur chuan ka u te pawn min ti a, kan va insawn ta a ni. Chuta thil kan va hriat belh chu ka nau in sawi hrehawm a tia, a lo sawi tha duh chiah lo va, kan va chenchilh takah chuan kan hriat ve ngei ngei thul te pawh a ni ang. Kan insir, thenawmte nena kan inkar hi in pakhat sak theihna tur vel, fit 40 vel a awl a, kan inpui LSC huam chhung vek a ni a. Chu chu kan nuhrawn chuan ram awl lai chu LSC then a lo tum mek a. Ka nau chuan pui ti tho mah se a do dal lem lo. Ka pa te nupa inkar a chhiat phai chuan tiin a lo en liam titih a. Ka hriat rual rualin ka sa nghal pup pup. Zak thei lo hi kan ti khawp a, chu mai bakah inhnuai kan va luah phei rual rualin a hma kan lo hnawh chhuah tawh a fanu kha a rawn lut ve nghal chat bawk a. Kan nuhrawn chuan ka pa bulah i fate pawn rawn awm chuan ka fate pawn awm ve thei tur a ni a ti a, dik chu dik ve reng. A fanu chuan a fate pahnih kha a pate hnenah a dah a, nuthlawi hirha zan chhuah ching. In a haw lova zan hnih thum fawr bo mai mai ching a ni a, engtikah nge kan buai leng tih hi rilru hian a thlir ran mai ni. Kan nuhrawnin inpui LSC then a tum chu kan upa ber ko thlaiin ti lo turin kan unauin kan ti a, a hma kan buaina ramruak LSC kha chu nei rawh se kan chuhpui lovang. Inpui kher hi chu ka nu thlarau za vang tal pawhin tiching pen lo turin kan ti a, a hreh khawp mai. LSC pawh kan laksak a, ka uin a kawl ta a, a copy chiah ka pa ten an kawl a nih chu. Sual lo se, keini unau ho hi a fa angin min enin kan lakah that chhuah ni se. E, ka pa tan a tha emai, ka nu tluk a ni a tiin ka pa ro chu a ta tlukin kan dahsak ang. Ka nauin inpui a chan tho te chuan a sir ram ruak te chu duh leh chang mai mai teh se, a pawi hleinem kan ti em em ang. A ruk ralin thil a ti zel a, ka pa ro zawng zawng khawm a tum tlat mai lai kha kan duh bik lo a ni. Inchung inhnuai awm siin kan inmil lo em em a, a fanu zu rui lah buai chang a ngah si, a hma kan buai hrep tawh avangin a mualpho thlak kan ti a, kan inrawlh duh lem lo va. Mahse ka nauin nupui neih hnuah kha chuan inrawlh lo a harsa a ni. A ni nuthlawi zu rui khan a bialpa te a room ah lo riah pui a, inchhungah zun keng lut a, room ah te inchungah te zu chun in a, a bialpa mai ni lovin a thiante nen Chaw eikhawm an nei a, kan monu bazar sa an lo ei zo duak duak a. Thawhchhuah nei bawk si lo, mi leisa ei mai duh tawk lovin a thiante hrai nan a hmang a. Ei leh in chu thuhran ni se, an eikhawm apiangin zu rui buai insual an awm deuh ziah bawk a. Ka nau phei chu indan a tum rum rum thin. In dang chiah ta se, ka pa ro hi kan nuhrawnte nufa hian an tlan ral vek dawn tih kan hre chiang si. Kan khap tang tang a, ka pa pawh kan ko thla, vawi tam kan zilh. An nu ngam thlawt si lo va, tih ngaihna a awm lo. An nun a thunun hneh tawh lutuk. Ka pa rilru pawh pena tum chuan naute duat takin a duat hleuh hleuh a, a chhungte an rawn len chuan ka pa dah nil zawngin tawngkau a che a. Kan unau mai buai tawh lovin ka pa unau te, ka nu unau te, kan cousin te ho kan ko khawm ve ta a. Heti reng reng chuan ka pa hi rilru hahin a la thi thuai ang kan ti tawp. Ka nau lah a thinrim insum zo lo, a puak keh lo chauh tawh si a. Thil thleng atana kan duh loh ber kan rel a ngai ta hial a ni. Ka pa nupui kan nuhrawn chu then sak kan ti tlu ta ringawt mai ni. A bak kawng dang a awm lo. A fanu a ṭan hlur mai bawk si a. Zu rui ho tual chai nan ka nu kan thlah liamna in hi kan phal lo hrim hrim. Kan mualpho tawh ta sa sa, a tawp thleng law lawng kan ti a. Ka pa unau te, ka nu unau te pawhin min support vek. Mi ka atangin chanchin engkim an lo hre ve a, keinin va hrilh lo mai la, anmahni zawkin chanchin min rawn zawt fiah fo mai. Kan buai reiin kan buai thui ve tawh bawk a, ka pa chu a natna tinna mai rawh se, a na rei lovang, a lunglen zualpui reng a, a lawm zawk ang te kan ti ringawt. Kan unau bakah ka pa naute ho, ka pate te, ka ni te ho te nen kan nuhrawn te nufa chu kan chhuah tir hmiah. Tun thleng hian kan la inchhir lo. Ka pa pawh kan rin ang a lo ni hauh lo. Then a lo duh lutuk zawk tawh hi lo nia. Khatia a huau a kan lut, an nufa chhuak tura ka pate leh ka ni ten an han ti kha. Ka pa chu phur ber ber emaw tih mai turin chhuak tura ka duhna rei tawh lutuk. A hmain keiman ka lo ko leh kher kher a, ka chhuah tir chuan min dem ang tih ka hlau si. A rukin ka lo tuar ve ngawt ngawt a nih hi. Chhuak rawh se chhuak rawh se. Nupa mah ni la, tuk zan tha kan neih lohna rei tawh lutuk. A fate sualna tan zel bawk si. Ka sawi duh lo mai mai a. Ka pawisa hi fanu hian a ru zing tawh em mai. Inveng ru reng rengin ka awm a. Han sawi chhuak ila, i dahna i hriat loh vang a niang a tih loh leh Ka fanu hi i hrin a ni ve lo va, a chhiatna lai zawng ngar ngar min ti a. Chu mai pawh ni lo, ka mut hnuah a fanu hi zu in pui fo tih ka hria. Thenawm khawvengah kan mualpho nasat tawh sa avangin mualpho zual zel loh nan ngawihah ka tlak a, In thu thuin ti ro, kei pawn ka ma e, a ti a. Kan nuhrawn chu nasa tak a ni. Parda te pawt thla chum chum mai a, chair te pet darh a, kan khap buai peih lo. A awm awmin awm teh se kan ti a, kan monu, ka nau nupui phei chu kan han ri deuh hluai kha an in lamah an nupain an lo va phei daih a. Hmeichhe zawi awi chi a ni si a, a raino tan tir nen a hmu ve thei thlawt lo a ni. Kan buai zualpui reh a, a bungrua te rawn lak fel hnuah eng thawl takin kan awm ve tan a. Ama thuin rawn haw tum leh ringawt a, ka pa nen an la inbe reng tih ka nauin a sawi a. Ka pa pawh phone lo pick up tawh suh, in inbe lungleng anga a tawpah buaina bak kan hlawh chhuak leh chuang lovang kan ti a. Mahse ka pa chuan rawn haw leh pawh ni se ka hnawt chhuak leh nghal tho vang a ti a. A sawi ang tak takin kan nuhrawn chu ama thu rawn haw tumin zanah mut hnuah ka pa biain kawngka bulah ka awm, kawng min lo hawn te a ti a. Chutiang na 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 inhawn sak duh loh ngawt thu awm lo va, mahse awm rei tak em avangin ka pan haw turin a ti a, ka haw dawn hleinem, ka lo haw zawk alawm a ti a. Ka pa chuan ka naute nupa a kai tho va, an nin min rawn phone ve leh a, zan lai laiah kan chhuah tir leh thei hram a ni. Dik takin kan sawi eng e, ka pa leh a nupui kan nuhrawn kha an inneih lai khan ka pa kha rilru hah leh Hreawm in awm nasa tih hriat em em a, a cher hman khawp mai. Kum upa lam an lo ni ve tawh bawk si a, a nupuite nufa avangin rual a pawl ngam lo va, rilru hah ta reng reng chu mut pawh mu tha lovang tih hriat. A nupuiin zu in ru thin tih hriat phei kha chuan a rilru na dawn lutuk. An inthen hnuah awihawm loh khawpin a hmel te pawh rawn tlangval leh sawt sawt thei lawm le. Amah pawn ka lo then har ngawt mai, mahni inhrem ka ni ringawt a ti thin a. Kan bulah chuan kum li leh chanve kan inneih chhung khan ni 20 vel chu ka hlim ve mai thei a ti thin. Chutia nupui hlui rawn haw tum a kan phal loh hnuah chuan kan nuhrawn chuan a fapa rual awm vel lek hi la lut a, nupa angin an awm a, tunah hian khawi eng nge khawsak zui kan hre ta chiah lo. Kan huan kan ram a neih zui tak kha chu a hralh tawh tih chu kan hria. A hlawkpui ve lawih dawn a nih chu. Mahse kan thik lo mai. A lawmawm lamah ngai mai ang kan ti mai mai. Kan inpui ber kan chan lova a lawmawm lamah kan ngai. La innei se chuan kan chan daih tawh ang. A tawp khar nan ka pa pawh kum 68 niin 2019 khan a boral a. Natna sawi tur em em nei lo mahse ka chau a ti deuh reng a. Kan entir a, test an tih kual fe hnu pawhin that lohna em em an hmu chhuak thei si lo va, an upa ve tawh a, an vanglai hnan thawk nasa si a, taksa chak loh vang a niang kan tihsak ta ngawt a. Ani pawh ka nu ang thovin a zan mu zingah kan kai tho zo ta lo a ni. A boral lai hi chuan kan nuhrawn kha awmna kan la hria a, kan hrilh ve a, a rawn tap ve lawp lawp a, thu te pawh a sawi ve, a rawn chawi mawi thiam khawp mai. Aw lekha zawng kha ka rawn sawi theih chu ni mai rawh se. Ka short cut ve nasa a, inhrethiam tho turah ka ngai mai aw. Kim chang lutuk a ka ziah chuan ka ziak zo thei lo palh ang. Ka pa boralna pawh hun a kal ve ta deuh bawk a, kan hmelhriat te, chhung leh khat te leh kan nuhrawn ngei te pawhin tunge kan sawi a, tunge sawitu hi min hre nghal ngei ngei dawn a, pawi ka ti lem lo, ka sawi ve chak a ni mai. Sawi lova up bo mai mai tan chuan ka ui ve a. Chu bakah Mizo Mix Tube hi ka channel ngaihthlak nasat ber a ni a, thu pakhat tal kawn ṭi ve phu ka ti a, ka rawn sawi ve ṭeuh a ni e, ka lawm e.